Aw ka pu nun chibai. Aw chibai le. Umm hei zaninah inkawmna hun remchang tak mai min lo siam sak leh a, kei i ti ti hi a ngaihnawm ka ti hle mai a, mahni a han ngaihthlak liam mai hi a uiawm ka ti a, han ngaihthlak nawn leh atan te pawn tha in ka hria, youtube ah te kan dah lang ve mai mai a kan inkawmna te hi kum upa ti ti ngaihnawm ti chi hi ka ni ve bawk a, ah nangni ang kum upa tawh tak tawn hriat kah kan kawm thei cheu hi van nei pawh ka inti hle mai a, zanin pawh i vanglai chanchin, i ramvah chanchin te kan han ngaithla leh tura ngai ila, engpawh ni sela zanin chu zawhna rawn siam lo hianin Nangmana i hun tawn in ramva chanchin vela kha i duh lam hawi hawi khanin i rawn sawi mai dawn a mi? Aw ni e tiraw a pawi lem hleinem. Kan tawn te hi ni e kan tawng tam lova mite angin tin ngaihnawm tak te pawh hi kan nei bawk lova. Marawh chu Ah hetia titi anga han sawi thar leh te hi a nuam ve a, tlem a zawng chu han sawi leh tum ta ila sawi chhunzawm dawn mai ang aw. Awle awle umm. Ah tum khat chu mi pali kan nia tah chuanin sawmi Ngur ram Keitlang hmunah bawk sawn kan ram vak leh a, tichuan tlem a tleirawl deuh hi bawlah buk nghakah kan hruai lawm mawle. Tichuan tuk khat chu kha ka sawi tawh angin zan thum zan li kan riak thin zel e ka tih kha. Tihni ram dan chu chutiang chu a ni a. Tuk khat chu a sa te kha kan tawng mai lo deuh bawk nen hei tunah kan thianpa pakhat Pu Rohit T Zomuana a nia hming hi ama hming hi chu kan sawi ri mai law lawng a. Pu Rohit kan ti mai a, a pa hi British sipai pension a nia, a boralna hei rei ve tawh khawp a, chumi chuan a sipai tan laia, sap sipai a tan laia i sipai huaisen deuh lar deuh hming kha an phuah tel ni tur a nia, Pu Rohit T Zomuana maw? Chu chu hei kan laina hnai ni avangin kan sawi lang ri duh deuh mai mai a mah hming pawh hi. Chuan tukhat chu ah kan han inzui kual a, ah eng emaw savawm te pawh kha kan han hmu thawi deuh thuak thuak a, amaherawhchu kah remchangin kan hmu mai thei lo va. Tichuan tlai lamah pawh ni sela ah han vak tlang leh ila han inzui leh ila pu tu han inzui leh ila ah nang ram vak ngai vak lo i ni ve bawk a tichuanin kan pahnih inzui hi a tha in ka hre riau mai kan tia kan sawm leh a tichuanin kan han inzui leh a ah mual zam tha deuh mai. Ram chang sa duh tawk rei rawiah hianin kan chhuk thla a ram hnuaiah zawi zawiin kan inhlat deuh hlek a, hlam linga dawn lai hian kan inhlat in ka ring a han teh ta ang ni ila ka hnungah hian a kal a, ih sahan chan mai tur la hmu mai lova la zawng mek kan nih avang khanin I ka inzui hei han kal tlan chuan han ti ti te hi a lo sam a, mihring chu pian dun te pawh maw chu fimkhur a ngai a, ka hnung hla deuh hlekah khanin rawn kal langin i channa hmun tur remchang deuh awm te kan hmuh hma chuanin ka tia hrim hrim a na. Tichuan kan han inzui thla a, emaw chen kan han inzui thla kha kan hawi thla a, chumi kan hma mualah chuan hla deuh maiah hian ngal chang hian lei hi a lo nawr tur tur mai a lo awm mawle. Tichuanin kan hawi chho va kut zai zir hian kan kawh hmuh a, tichuan a ding a ni. Tichuanin kei kha kan inring thla a, inchhung dung chen vel khanin. Kan pel hnai a, tah chuan lei kha la nawr tawk tawk reng a, ni tla tur khan a rawn chhun fiah ang reng khawp mai a, lian viau mai hian ka hria pawh ku mai a. Tichuan, umm, lawi chu ni em lawng chu maw ka tia sawlai keitlang ram sawh i Khaw hrang hrang hian lawi an dahna hmun hei ran lei let nei hovin an chhawr thin lawi an han chhawr loh ah hi chuanin an dahna ber hmun saw nia khan te sawn thlak dep dup bawk si a, fimkhur kha a lo ngai ve deuh bawk nen lawi zawngin lei chu nawr loh kha maw ka tia tichuan kan tin vang vang a. Tichuan, mupui khan ka zu kap ta a, vanlei siamin a chal hemi a mit bul hnaih lam deuh hlekah hian ka zu kap fuh hlauh mai a. Tichuanin a invawr ta thuau mai a zangthal zawng hian. Tichuan, a ke hnung lam leh hma lam kha van lam hawiin an leng a. Chuan thingkar a ni in a rawn chhun fiah si kha. Tlem a hla deuh atang kha chuan kan hmu lian ta phut mai a. Chuan, e, Purohit, lawi ka kap ta, lawi patuai lian deuh mai ka kap kan ti a ni. Tichuan, chu veleh a rawn tlan thlak a bulah. Tichuan, ani pawh kha ne huaisen ve khawp a, ulbun phir hi a keng a. Tichuan, an tlan thla kha ka au zui a, Tlan suh, tlan suh, thingah lawn rawh kan ti a hre tawh lo. Aw. Tikhanin i hei sa han pel ngai vak lo a han i sa chinchang leh a zei te, sa hrang te i kut han thlak hma hi chuan an hlauhawm zia te hi kan hre lo phawt a ni a sa pel tir chuan. Aw. Ani pawh kha kan nau a nia kan sawi mai anga i sanghal chinchang kha la hre hek lo. Umm. Ngalchang hlauhawm zia te pawh kha engmah la hre lo kha nia. Chutiang leng vuat vuat mai chu kan au zui an tlan a, min tlan pel thuak mai kha. Thingah lawn rawh tlan thla suh kan tih kha hre tawh si lo a. Tichuanin a mawng tamah khan a leng vuat vuat lai kha a zu kap thuai thuai mai lam vawi tih chu le. Bumphir chuan. Tichuanin ka lo kap fuh em a. A kan van nei a, a chhuak pawh khan a mit sir lam deuh si chal a lai tak lo deuh ah hian mupui khan a lo zu ver hlauh mai a. Tichuanin a hliam leh han beih buai ngai lo khan chutianin a mawng tam a vel a zu kap leh bawk nen chuan an tal vel kha rei tal lovin tikhan a zau chho ta a. Chuan mu ruah mai a, khawnge a sum kan pe ange aw ka tia, hrui kan chhat a, hrui duk hi kan chhat a ni. Chuan hemi vawk te hian a zakah hianin rek pangngai tawk tak hian kan teh a, ka sum sarih daih mai kha a lo nia. Chuan a lo thaw ve ang reng khawp mai a, chuan kan lawm khawp mai a, chutih lai chuan an innei zial te hian a zu a, kei rawn sah dah hi hmuam ka ni a, tichuan zuk zial te chu kan han siam a, kan han hahdam a, umm ke kan ti ang aw ti hianin a lu hi chu a rit viau dawn a, a pum hi zaihawng ta ila, a thin hi la ta ila, a thin hi a khawng ta ila bukah. Tichuanin hei pali lek kan ni a, tichuan kan pali pawh hian vawi hnih emaw chu kan kal ngei a ngai ang a, a thin te chu chawhmeh atan te duh leh a lo siam vel ila, lo chhuang so ila, tichuan chhum so pawhin a thiante lo haw hmain khawnge vawi tam lutuk a sa thiar ai chuanin hei chho zawnga sa lak tur te ni sia kan ti a nih pawn i mei kan tuah so ber ber anga kan kalsan mai anga kan ti kha a. Kal kal a ngai lo, thiar thiar a ngai lo, zawn a ngai, kan zawn a ngai mai tih ta tlat mai a. Tichuan, ani sangal kha tiang la bawi sawm lem ngai lo kha chuan zawn mai kha zuam ta a. Tichuan, a kan zawn zo dawn lo, a buaithlak mai mai ti hianin ka sawi ang khanin a pum te hi duh leh zai hawng ila a kaw chhung a rim a neih loh nan chuan kan thiante lo hawng anga chawi khamah te pawh hei a hla lutuk lo va, torch light te kan nei eng tha tho va, tichuan vawi hnih vawi thum pawh kan thlir anga kan ti thin a, a duh lo tlat mai lo mawle. Tichuanin a zawn ang, kan zo awm e mai tiang mai mai ti tlat mai a, tikhan A sa a ri dan leh eng emaw te kha la hre ve lo nasa mai si a. Tichuan, a nau zawk te na chu tia ti na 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 chu a nih leh zawn ang hmiang ka tia ka rilru tak kha chuan ka nuih kha a lawk reng mai a. Tichuanin, a zawnna tur pawh kha pa pakhat pu kha a ngai tawh a 70 chin te chu maw? Tichuan, lam thum dawn lai mai a sei kha, thil tuai kha, mal te tia dawn deuh thaw mai kha sa a lo tul tawh a, chu chu a va sat ta a ni. Tichuan, kan silai ahna chuanin a hma ke leh a hnung ke kha Hei silai ah nan hian sil hrui kan tih zi zah hi kan hmang ve ve a. Ah hrui fei vak a awm lo a chung zo deuh velah hi chuan a lo tlang pang deuh bawk nen. Kan silai ah na hi phelh ila chu chuan kan phuar ve ve mai dawn nia ka tia kan han phelh ve ve a tichuan a hma leh a hnung chu kan phuar ta a. Tah chuan kan han rawlh ta a ni. Zawn tur chuan Tichuan a zang lam tur zawk kha ka hre deuh ran mai a. Nang a i rual khau deuh hlek bawk a, a hma lamah hian i chang ang a, kei a hnung lamah. Tihianin hei kan bul thil kakah hianin min han hlanpui la a zawnna ngul hi. Chuan chumi hnuah ka rawn chawi cheng a, a hma lamah hian nang i zawn anga i puang a, chutia i ko a kan nghah hnuah hemi thingka ka nghah kan tawh na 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 hi chu inchawi ngai lovin kei hi chuti hian ka ko a ka nghat thei mai dawn a ka tia, ni e, a phur khawp mai lo kule. Tichuanin le an siam zo chu kan chawi ta a ni. A chawi khan a mawng lam kha ka put turin khami thil kakah chuan ka han hlang a ni. Hemi dar chen zawn vel ko ki zawn vel awmah hian put nuam deuh tur kha. Kan han khat kang hmasa kan zawn kang ngar ngar mai a. Tichuan a hma lam a zawn velna lam tur khan han chawi chiuh. An bei nasa khawp a, khat hnih thum kan han tia kan kun a, kan han bei fan fan a. Tichuanin thingthi deuh khan kun hniam rawh ka tia an thu tung a ni. Tichuan kan han bei a, a ko ah kan nghat a, tichuan kan kal sawn ta a ni. A ding ngat ngat mai a, Khai le, i zawn i ti i mauh mai si a le, kan zawn mai ni ang chu a hla lo bawk a, kan thlen mai ang ka ti ve leh thung a kei khan. Tichuanin a hnung lampang thingka kha kan tlan kan sa chu ka kawmah kan hlang a ni. Khai le, kal rawh le, kan tia le, kha pen thum kan pen em aw ka tia. A tlu dawn ta pai khur ngat ngat mai a. E khai khai khai, ti ngaihna awm lo, put ngaihna awm lo, a ka zo aw zawng lo mai kha ti ta a. Ngaw rawh. A, an ti hlim mai mai ni hi ko pawl an a hlei nen. Han bei leh hram ila kan thlen mai ang kan ti thin a. Aw. Tichuan, e khai, i nghat leh mai ang tih ngaihna awm thlawt lo ka zo thlawt lo a ti ta. Tichuanin kan kan han bek a, a ban phak maiah khanin Hei a hnung lam ka putna lam kan han do kan lam kha chu thingkak kha a awm a. Tah chuan rawn hnung tawlh hret rawh ka tia, kan hnung tawlh hret hret a kan nghat leh ta a ti chuan a hma lama put chu amah pawh kha a inchawi thlak thei miah lo ni. Lo rit khawp mai a, nghal chang sum sarih chin zet mai chu maw? Chu chu tun thleng hian tia han sawi takah chuan ka mitthla te lo lang a, kan rit khawp mai a, pali kan ni si a. Chumi chu phaichhar dungah tlangah kan han kal a, tikhanin amaherawh chu kei chu ka van nei a, a lu kha ka phur tel a. Chuan sawmi Zote thlen dawn sawn Ngurkawn kan tia Ngurkawn phai hi a awm a lei let. Tah chuan thingzai Zote khawpa patlawm ngai ve deuh mai hi a lo awm a ni, a thingzai pu hi. Tah chuan min han tawk kha, E, in va han rit em em he ti em em te chu, engtin nge maw helai rawn thlen theih tia chawl teh u tia min han chawl tir a ti chuan a lu kha a ni khan engtin ten emaw hrui te kan han chhat a tichuan a lu zawnga kha min han chhawk ta a. Bote chu kan lut ta a, tichuanin khatia min han chhawk takah kha chuan kan Mizo dan anin kan tlang ila ni mai alawm, hei kan intawk hmasa ber a min han chhawk leh nghal a, kan tia amarawh chu patlawh ngai tak a ni a, e chan em em zawng zan engemaw zia riak a sati khawp ram hla atanga rawn kal rawn inphur tawh. Chutiang chu ka duh reng reng lo a tia a tang tlat mai a. Hma lam pawh khanin he hai a ngai lo ka lo kal lo a ti tlat avang khan kha kan pe nualin ka hria i a sa kha maw? Aw chutiang chuan mi lo chhawktu chu kan han siam ta a, chu chu a ngaihnawm tham em em ni lo mahse kan sawi hmasa mai mai duh a. Thil pakhat i hei ram vak mi chu a kar khat dawn dawn te pawh kan han vak chhuak a ra, a panga paruk dawn te pawh han ni ila van neih loh tum hi a tam zawk hi kan nei a ni a. Sa a tam e han ti thin mah ila a petu in a phal tlat loh hi chuan han kap deuh a nual thin mah ila a thi hnai hi kan hmuh tawk a ni a, kan man ngai lo va. Chutiang reng reng a kan hlawhchham hi tam zawk. kha a ni ve tho tho va, ka tam lai pawh khan tum khat chu kan ka thiante pahnih aw pathum hei tunah pakhat phei chu Pukham dawva nia kan in bula hi kum sawmriat mai tawh takin a la dam ve tang tang a hei kan maiah hian tunah pawh hian hei a la awm a. I Ngaizawl ramah khuan hei ram hla ni lo bawk a, zan thum vel riakin i zu kal lawk teh ngu a ka ti a. Tichuanin he niang hmiang an tia tichuan kan zu kal ta a. Tichuanin hemi tuipui kam hi a ni thung a. Tichuan i lei let thlam bawk kha tuipui hnungah te hian I lei let zim te te hi min an nei thliah ve a, a hmun zawl remchang laiah hian chuan thlam nuam deuh mai hi a lo awm a. Chumi hma chuan kan ti lawk teng van nei dawn chuan thil hi malsawmna hian min lo um ve hle a ni tih te ka ngaihtuahna hian tun hnu hian a awm thin a. Ka tei har hle mahse la mak hi ka tia. E khami kan zuk riahna tur hmun kan thlen hma daih hian kawnga kan kal lai hian Vasit nupa hi an lo tlan chho alawm mawle. Tichuan kei hi silai nu a Vasit ilo te pawh kawngah kan um tlan thut thei a tih emaw inring deuh reng hi kan nia khua atanga ramhnuai chinah tawh hi chuan a hmu kha ka lo thun a. Tichuan vahrit chu a ka rin ang nge nge khan an lo tlan chho ta chak deuh mai hian ram changah khan. Tichuan tlanga an tlan liam tep khan a pa hi a tlan liam ve tep a ni. Tah chuan ka han hawl zui mai mai alawm mawle. Ka han hawl zui kha a tlan leh in hmu em, in lo hmu em ka tia. Hmu miah lo mai, a bo hmiah mai an ti. A hlang lo sia. A chuti ni chuan khawnge kalsan mai lo teng. Chutia tlang a tlan liam in hmuh loh chuan a biru chu ni awm si lo a, eng emaw fuh palh te pawh van nih chuan a awm ve thei tho te ka han en a. Va hrit chal ka siak kawm van tawh mai hi a lo tlu der mai alawm mawle. Tichuan ka khai thla ta a, an lawm khawp a, chu ram vak ngai miah lo ve bawk an nia. Ah chuan an han khai thla ta nalh nalh a, va hrit chal chu. Tichuan thlam kan zuk thleng chu Chumi tuipui kamah chuan lei leh phai thlam a kang hi a ni bawk a, nuam deuh mai hi a nia, feet 12 bial vel hi a niang a, kai chen pawh khan dawh nuam khawp mai a. Tichuan ka thianpa hei Pu Khamdoa nen hian silai kan keng a, ka thiante dang pahnih, an thiante pahnih kha chu khatia intihlim mai mai a, chaw te lo chhuh mai mai tura kal an nia. Tichuan, umm, he vahrit te hi tihianin kan lo chhum anga sa kan nei nghal tawh a nia. A nuam tan mang e aw, an tian hlim khawp mai a. Tichuan ka heng zui chhuak ta alawm mawle. Tichuan kan ral pang deuh mai hnai te kha a nia. Tah chuan ram kang hi a lo awm a. Hei Fit fit zabial zet chu nia nge a kang zim khawp mai a, chu chu a lo tlim tha khawp mai a, tah chuan sakhi hi a lo hnu zeuh zeuh a ni, thar deuh deuh hian an bei tan tir zawk te pawh kha a ni maithei, an kal kha hun lai tak zawk te pawh kha a lo ni maithei a. Tichuan ka thianpa chu Pu Khamdova hi A upa zawk tih takah helai hi tlemin a hnuhnih khat vawi hnih khat hi chu chhuak tawh nih hmel a, helai tlim tlan hian hei helai hian theipui kung nuam deuh mai awn deuh hi a awm a, thutna a nuam si a, tah hian nang lo thu mai ta che ka tia hle aw le ka thu ange tia an thu fel kha ka pel chho va, i a lu an che te hi chu ka la zu hmu phak. Chutah chuan kan kal hlat deuh tum kha kang kha a lo zim si a, tah chuan sahnu hma a lo awm si lo va, chuan a chhak lawk eh han in ko ila inbiak inbiak theihna ang tur mai tak tak a hnaiah khan a helai te hi hei hnuhnih khat chu awm ve tho hi a helai hian thu ni tla mai mai ten ka tia. Tichuan ni a rawn tla ta tih ah khan ka thlanga ka thianpa ka chan tir chu an kap ta thuai mai lo mawle. Tichuan sakhi han lum ri ram ram te pawh chu ka hre vek a. E ka nun ngai lovin a kap thlu ngei mai a va lawmawm em thiante ram vak ngai miah lo hruai kan ni leh a lawmawm mang e aw ka ti a ni. Heti hi chuan bul Keiah hmun leh hmun deuh tho ah ti hian ka thian pain a kap tawh si a, ni tla tawh si a, in sam an rawn chhuak ngam dawn tawh lo va, ka ti chhuk ang a, enge chanchin te ka zuk hre teh ang, ka zuk zai thla teng ka ti a ni. Tin, a reng rengin mak ka ti chu, khatia ka thian pain a an kap thuai kha kai ṭenah khan thlan kawngka an rawn chhuak a, kut an beng ta a ni. Kut an rawn beng a, a nuam lutuk te khan rawn chen mahni pawh fiah lutuk hian kan zuk maw ni, kan buk nghak te chu. Tichung khan sakhi khan tlan a tum lo a niang chu. Chutia ka zu chhuk chu sakhi pui khan Ka thlang lawk hlam thum li velah khan ih ka vanneihna tur, kan vanneihna tur zawk te pawh a ni ta in ka hria a. Khami ka thianpaina sakhi an kap an buaipui vel A khatian tih kha beng tung hra mai hian thlang lam hawiin ka thianpa saka na lam hawi chuan lo thlir thla vang vang mai lo le. Tichuanin a leh kan tin ve vang vang a, kan kap ve leh thuai mai a, tichuan a tlu ve leh ta mai a ni. Chu ve leh chuan an han au leh a, kut an han beng leh a, thlam kai chen te kha an han per a, a nuam lutuk a nuam lutuk an han ti leh a, tichuanin ka sakhi kah chu kei pawn a ke te kha kan ṭawn a, tichuanin Zoro bag ah khan kan ak thla a. Chutia ka insiam peih chuan ka thlanga ka ṭhianpa ka hmasa zawk khan i thlam kai kena a sakhi zu nghat vel pawh chu ka hmu reng. Kei aia kah hma deuh hlek avang khan kan ak thla ve ta a. Chumi zan chuanin kan thlen tlaiah thian dun pali lekin sakhi pui pahnih kha kha an te lo ang reng viauin ka hria khang kan sakhi pui kah khan rit ve khawp mai a, puitling tak tak ve ve hian nia. Tam kai ṭenah kan han nghat ta a. Tichuanin anni khan vahrit kha an lo chhum a, tichuan chaw ei te kha an han siam a, chaw kan ei kham a, tichuan thlam kawt zawlah khan meipui kan chhep a, chuan an thiante pahnih khan torch light te min lo chhun a, tichuan kan han rawh zo kha tiang chuan kan han chan vel ta a, ih a rep pawh kan rep lo. I kangtling tlan hei a chuti lutuk a, tho te leh eng emaw lah tam lem lo kha nia. Tichuanin kan han chan darh a, tichuan a phaw hlawh khanin kan phur haw ta a, tichuan kan thianpa pakhat zawk hi nuam hi ti leh zual a. A check a check tui kha zingah kan chawi kham te kha chuan hmun thum atanga hmun khat pawh kan inseng lo kha nia. Chu chu Saidawi Uma te mau theiah a raw theiah te khan kan thun a, chu chu a pai a nuam hi ti khawp a kan han chawl apiang mai hian khawnge sakhi kah manah a check tui hi kan in leng a kawi tinah hian e thi ten mai te an ti thin a nuam hi ti khawp mai a chutiang chuan i van neih dawn chuan a tukah mai chuan chawi khamah tichuan kan haw ta mai a tichuan ka inphur haw ta mai a tih te kha e kan sawi hmasa leh mai mai ni se la. Umm, a va ngaihnawm thin em aw a. Thil pakhat e ka saka chet chhiat kan sawi anga ka sakhi ka chet chhiat tila ka che chhe hran pa a ni lova a ka hrehawm tih ti zawngin kan sawi zawh zawk tila a dik ange. I saka na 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 te chu te tha chu kan ni mai a. Ka saka chu hrehawm ka ti em em mai a ni a. Hei kan pasal tha dang te pawh hian tiang lam hi an sawi vak duh lo an thup deuh nge ka hre lo. Thil sawi zahthlakah hian kan ngai lo deuh tawh a. Kum a sawm a sawm tel an liam takah chuan ka pi ka hriat rengna atan pawh hian i zan inah hian a tha in ka hria a, i thil hrehawmah han ngai lo ta ila kan ti a. I ka sawi tawh ang khan kei hi a rau hi dik tawp kha ka ni kan tih kha a ni a. I kum sarih chhung vel zing leh tlai pawh kan ram chhuak a te, kar dawn dawn te kan va ram chhuak a nih loh pawhin kan hawn tuk atanga a rah tlan chang leh a pel a pel te a zing a khawthim lai torch light nen a chhuak ngat ngat. Tlai lam ni se dar hnih dar khat velah chuan chhuak ngei ngei khatiang kha ka ni a ka sawi tawh a chuan chung lai chuan ih ka tui zual leh zual lai te pawh kha a ni leh zual ten kan hria a. Taksa hian a infit bawk a, tleirawl a chhuak chho a inti tlangval ve tan kan ni tawh kha a ni a, sakah tan tirh lai kha a ni a. Chung lai chuan kan sawi thui leh hret anga kan atchilh ve zia mai chu Sunday ah te hian Sunday school an va kal a, a va inkhawm a, tichuan chawhnu lam hi chu ka inkhawm ngai tawh lo va, ram kal ringawt mai kha ka ngaihtuahna ah khan a awm tawh a ni. Tichuan i tlai lam pawh Sunday lo ni se ram ka kal loh chuan i ka lu te hi rawn na chiai chiai hian ka hria ka khawsik dawn te hian min rawn tham dawn er er te hian ka hria a ni. Chutiang khawp mai chuan keimah khan a thawk na tlat mai a ni i ram vah kha. Chuan Sunday tlai pawh ni sela, chawhnu lo inkhawm zeuh chang lo nei ve pawh ni ila, hei kohhran ate hian kan la inhmang lutuk nasa lem lo bawk a, tunah ka inhmang ta e tihna em em pawh ni hran lovin maw? Chuan tihian chawhnu inkhawm ban ang velah te hianin ka Sunday School inkhawmna form thawmhnaw tha ah hianin silai hi kan elh bung a, ka ram vah form leh pheikhawk te, chem leh ipui tih te tui puan hian ka fun a, ah tihian kawngka hi zim deuhin ka hawng a, mi kal vel an awm leh awm loh hi ka tang hian ka thlir a. Chutih lai chuan Zotea khan kan kawm chhakah hian ka thianpa tho te in khat an awm ve a, ka ram vahpui zeuh zeuh thin pawh hi. Tichuan, ram vak a han chhuah hi khawlu daihfem deuh ang hi a nia. I awlna lai a awm a, khawpui chhung han fan ngai vak loh hian. Tichuanin kan kal zal zal a, Daipawn hnim buk karah hianin va inthlak a, chutia a hawn lama ka Sunday inkhawmna chawlhni thawmhnaw tha te han inbel leh a, i inchhung kha lut thin ka ni a, a chang leh zanah te ka silai hi khang lai chuan boruak te la thianghlim a, ruk ruk te la awm lo va, Keini han tleirawl chhuah tir ve ti ta mai ila, chung lai hun chuan silai te pawh hei tung reng mahse tuman an khawih chuang lo va. Chung hun lai chu la ni vang khan engmah bo hi a awm lo va. Tichuanin a chang leh a mi lo vei deuh hlek te an awm dawn a kan hriat chuan zan thim hnua han lak leh ah te hian Thingbuk tlangsap lo bu karah te hian ka rawl a ka kalsan mai thin a, thim karah te hian ka han la leh mai thin a, chutiang reng reng chuan ram vah dik kha ka nia. Tichuan kan sawi tan anga tum khat chu ka pi hi ka boral alawm mawle. Ka nu nu hi a ni a, a hming chu Thangthuami a ni a. I hei kum sawm vel kan nih bawr atanga ka nu nena luia aite an hai leh chakai khawrh hi loah pawh hian mi hruai zel mai hen nia. Tichuan Hei rama daibul deuha rawtuai khawrh tih ang rengah te hian ah tikhan min hruai a, ti reng reng an hruai kat hi ka ni a. Chuan ka pi chu ngaih pawh ka ngai khawp mai a, hemi kan sawi dawn chuan tichuan an inah hian ka tal tam bawk a, pi leh pu te an ni bawk a. Chuan tum khat chu chutia an boral tuk chuanin ni chuanin kan han invui liam ta a, tichuanin kan invui liam hnu chuanin engemaw chen chu eng emaw khang in lam an in lam secret tul ang thenrual tha te lo kawm leh i te pawh kha ka ti tho va. Tichuan dar thum kha a rawn ri ta alawm mawle. Chutah chuanin ka lu hi a rawn ri deuh tawlh tawlh mai a. Tichuan a inahna chhawkna te ka han ei mai teng ka ti. Kan inhin hlat lo va, i mual pakhatah hian. A liam detah hian an ni an awm a chhuah lamah, keini a liam detah hian kan awm a. Chumi kan inkar takah chuan primary sikul a awm a, chu zawng chuan min kar dan a ni. I mual khat a awm e ti lo chuan kan in atang chuan khuang ri pawh kha hriat nasa lutuk vak lo a let liam ve ve a awm kan nih avang khan. Aw. Chumi ka pi min boral san tum chuanin ka lung hi ti leng khawp mai a. Chutia ruang te kan han in thlak fel hnu a khatia dar thum an lo ri chho ta khan chutia kan awm chho leh ta kha keimaha eng emaw hri tlang dawn leh a rawn sik er er dawn ang te kan awm leh deuh vang khan a khai kan vak harh mai teh ang. Tih hian kan indah fel tawh bawk a, chuan thlen ve leh insiam sawk sawk ila, tichuanin helaiah te pawh hianin ka pi te inah hian kei pawh riah thlak a ngai dawn a tih te kha ka ngaihtuahna a awm a. Tichuan ka chho ta a, ka chhawk tunlai chuan APC a nia, APC kha mum khat kan hmawm a, tichuanin Mi min hmuh deuh kha ka hlauh avangin i khami kan khawlu kawngpui hi pahnih a phei zawng leh chho zawng hian a awm a. Tah chuan khawi lamah nge ka kal ang aw, khawi hi nge biru deuh ang aw ka tia a, kan khawlu lamah hian sawtah ngur kawn pangah sawn her liam ta ila tichuanin i ramvah kawng mai maiah i kal a tha ber ang a ka tia. Tichuanin kan chho ta ni ram vak tur chuan ka rilru in kah pawh kha ka inring lo tak tak a, khatia boruak thiang va hip mai mai tum tak tak a kal kha ka nia. Tichuan ka va kal a, ka hriat sa tho ah khan Theitit hi kum tin hian a rah thin a, kung thum hi a intlar a, sih tui deuh hlek ruamah hian tui cham hna te te kamah hianin sa hian an duh khawp mai a. Chutah chuanin a kah te pawh ka kap zeuh zeuh a, kum dangah pawh a khang hi ka va en mai mai teng khaw nge ka ti a ni. Tichuanin a hmun ka va thleng chu a lo tlan ve thar dap mai a, tichuan ah hlan te kan siam a thang te te ah kum danga ka tanna hmunah chuan rem deuh mai hlawm a. Lawna kan thu chauh kha chutih lai chuan Khaini hi ka hmuam a, sa kha lo kal mai pawh ka ring lo va, hei sa kan han rin deuhah chuanin zial chu Te ah khaini han hmuam te hi a rim hi kan fimkhur a, ka hei sum deuh thin kha a ni a. Ah kan lawn hlim vel te kha a ni bawk a, thuam kha ka nei ka nei sia ka la ring vak lo, ni kha chu chen lai la nia. Chuan khaini kan hmuam kha a rei lo te, a minute sawm vel te chu ni mahna le. Tiangah khanin ngampa deuh mai hian sakhi chal A ti var thlah tawh mai hi lo phei ta zal zal mai lo mawle. Tah chuan ka hnuai tak maiah chuan an ding ta a ni. Tichuanin ka silai chu zawi te tein kan lek thla a, tichuan kan kap kha a bawk ta rawp mai ni. Tichuan vawi hnih khat an len eih eih a, a zang bawrah hian SG bu sebin ka zu kap a, a hla lo bawk a, ka hnuai mai kha nia. Ka zuk kahna hmuah hma pawh kha SG pawh kha hlawmin a la lut a. Hemi a zang dar bulah hian artui tia dawn hian a kaw thla huam mai nia. Chutiang chuan a bawk rawp mai a. Tichuan Ka lawm ang reng khawp mai a, aw a van awlsam tak em van nei dawn chuan ramah paruk pasarih pariat dawn te pawhin kan vak kan vak a, a hlawhchhamin kan haw tam zawk a tihian hei lo kal a tichuan kak ta reng mai chu nia khi ka lawm viau a ni. Tichuanin kan chawn vel ka in up thei ta a, tichuan Khami khua thawm han hriat deuh channa khan leh ka pi te inah chuan lengkhawm zai khuang kha lo ri ta bak bak mai ni. Ta tang chuan ka hrehawm tan ta lo mawle. Engtin nge ka ti ang aw ka ti a. Umm engpawh ni se hnim karah thuk ru ila zan reiah han la ringawt ila ni mai. Pi te thi nia sa ah luh te chu a nih hian ni lo reng reng ka tia. Hei upa hian sa mittui hru an lo ti thin a, thil hi a tak hian upa hian an va lo tawng dik em ve aw ka tia. A chhungte an boral hianin hei a kar leh leh te te maw a tha leh a maw an va ram vah hian sa hi an kap deuh tlangpui hian ti thin a kap ngai vak lo pawh hian i hre ve tho in ka ring a. Upat in pen a han sawi hi chutiang chu ni ngei tur a nia kei lah chutianga awm ni leng thei lo kha ka lo kal hma lutuk deuh a ni mai a. Tikhanin an van nei ta mai si. Thurukna tur kan zawng a, tichuan thingse buk a chhang nena a inpawlh karah hianin ka va thawl a ni. Tichuan kan chhina ka thawmhnaw te kha kan inthlak leh a nih chu. Khani ka pi kan han vuina vela ka thawmhnaw khatia ka dah that kha maw? Aw. Chu chu kan inthlak leh a ka ram vah form chu ipte puiah kan dah a, chuan thing hnah khan kan khuh thlap a ni. Kan kal a, lam sawm tha emaw amah upa tawngin tiang ang vel kan kal kha ek hai. Sihal ten awm si a, a hnai vai si a, aah dai bulah hian sihal te la un la u si a tin chu bakah aah engemaw ti hian satei angah te pawh hian fimkhur lo palh hi aw lo van duai palh hi awm thei a, lo hmuh chuanin an lo pu daih mai ka ti leh a ni. Aw. Tichuanin ka va kir leh a. Ka va la leh a ni. Tichuanin kalkawng pawh ni lo, kawng khami kan awmna in chhak kawng mi han kal lunna deuh kha chu ka pawh mai duh lo. Chumi ka chhuah hma chiah khanin tlangsam hlo bukah tha tawk khan kan thawlh leh a ni. Kan thu vang vang a, tichuan ni kha a rawn tla ta a ni. Tichuan kal kan siam leh ta a, tichuan kan khawlu khawchhung in kha ni lo ep at ta mai a, tah chuanin kan ngaihtuah vang vang a, e duh ai chuan la hla deuh a, hei tumah vei fa kan awm lo, chhiat chhungkuan kan tawk a, he kawng hi kan zeuh ta ila ka thianpa te kawm chhak tlang sam lo buk pui pui hawt tam a, tah khuan a him deuh ang a, tah khuan insawn thla leh tai leh ka te chu ti buai chuan kan buai ta lo mawle. A ka inchhir khawp mai ka sakhi kap kha. Thingtlangah chuan a sakhi bengsen te pawh khua hi a lo khat ve zel si a. Tichuan kan inti phei leh ta a, ka thianpa te kawm chhak ami tlangsam to buk karah chuan kan inthawl leh ta a ni. Tichuanin in chu kan thleng ta a ni. Tichuan chaw kan ei kham kha ka thianpa chu ka han hrilh ta a ni. E thianpa hei thil ka ti dik lo, enge ni ta? Ka ti a boral ti hawp hian nichin lawkah mittui nen ti hian kan awm a, mahse ka khua hi sik dawn tlat mai si a, ka lu te rawmna a tih ngaihna ka hre lo va, khawnge ka intih harh teng a, boruak thiang te pawh han hip ila hrang a ka ti a silai kan pu mai mai a, chuan sakhi chal ti var thla tawh mai hi lo kal a, kah loh thei si lo kan kap a, ka kap tu si tih ngaihna ka hre lo, engtin nge kan tih dawn ka han ti a ni. Tichuan ka chhungte bulah pawhin ka sawi duh miah lo maw tah chuan. Tichuanin ro kha min lo rel pui a ni, thingpui sen hang te kha min han thlit a, umm han thu teh tia thingpui in chung chuan ngawi rawh. Zu leng khawm ila len khawm banah kan han la anga tichuan kan inah kan sawngbawl dawn nia a ti ta a ni. E, a rem khawp tak ang. Tichuan kan chan zawhah te chuan kei chu khutah ka pi te inah riah thlak ngei ngei ka duh a, ka hria chung lai chuan khawhar in riah hi fa pahnih pathum nei chin pawh kha an riak thin a maw? A ti ngang keini thalai ve te chu pi te in ni si kha riak ngei ngei tur kha ka nia. Tichuan kan han zai khawm ta a, a chunglai chuan zai te hi a tui a, ih nula tlangval te nge nu leh pa te hi tui lutuk a zai thin kha a ni a, chawlhkar khat dawn mai kha ih feh khamin thingtlang khawte deuhah chuanin awmni kha kan kham tluk kha a ni mai a. Tichuanin ka han lengkhawm bang kha dar kua dawn kha a ni tawng. Tah chuan kan inkheuh ruah kan hawng ta a ni. Tichuanin sa chu kan han la ta dinah chuan kan han chan vel ta a ni. Tichuan kan han chan chu chung lai chuan sakal reng reng te hi ih thiang lo angin ka inpek loh chuan ih kan thiang lo tlukah kan ngai tlat a ni. Tichuan hei thingtlangah chuan ah kan nu kan pa kan u te thisen thuhmun tak tak te hi ih an lo inneih pawlh a, chuvang chuan lailehna sahrang hleh tur vek kha an lo ni mai a ni. Siala chhungkhat laina vek an ni sia, a tam zawk kha khaw zat ve dawn hawlh mai kha. Tah chuanin umm a ti kha ah sasem tura kha tisem tura kha hrang sawmsarih sawmriat dawn kha kan han siam a ni. Tichuan thian sabing a nia, ka thian sabing chu kha mahnia ka sahal pawhina ah kan thian dun hian ka inhmuh chuan kan nui kan nui mai ka han sawi kir leh a ka tih thin tulal luh ka tih kha. La dam ve tau tau mai a kha ka thian sabing a ni ta a ni. E, a va hlu dawn em a. Khang te kha pek a lo ngai ta a, pisa tih te engkim mai kha. Tichuanin engtin nge kan tih ang hei hi? Kei chuan sem chi ka ni miah lo va, pi te khi tuk a, a ruang ni ni lo mahse a tuk zing kar lawk a, khatiang a sasem a han vah te chu ka duh miah lo nia ka ti a ni. Tichuan ka thianpa chuan umm ngawi rawh tih dan a awm ang, naupang sem tir la tichuan lehkha in ziak tlar langin an in an hre vek bawk a, tichuan hei sahlawng te pawh in an hre vek a pek tur a paluma te hi a ti a. Chuan zing karah chuan naupang kha sahrang chu kan han hleh kual tir ta a ni. Tichuanin kan han sem zawh tir ta a. Tichuanin khatia sa kha ka pi ka pi pasal ka pu unau fapa a hming chu kan sawi lo mai ang a. Ka pu a ni ta chu chu maw? Ka nu ni ta chu maw? An thil hi kan tawng hrehawm thei ang reng khawp a. Inthlahrun hrehawm tih nak laiin zingah lo kal ta. Hmu chu enpui ka enthla ngam lo tih tur khan a hre ran. Tichuan midang vak kha lo awm lo bawk nen khan an ti a ni. Tapa hian lo thu teh an ti a. Pi te thi nia mittui nena kan kur ngawih ngawih laiin maw sa i va kah ni. Oi kha mi tum i ka chet chhiat zia kha. Mai sawi duh lo nge niang pasal tha hian. Kei kha ka ti kher kher khan. Ka ram vah hrat luat tuk at chilh lutuk a tikhan ka va che sual ta nia sa kha ka va kak ta nia. Reng reng tawh suh hawi kha mah hi aw min ti thin a gam deuh si khan awm hi ka ti lutuk a vawi khat mah hi saw kan khua leh tui te chuanin kei nang rual chuan an la hre vek dawn a mahse thlang thar te chuan an hre miah tawh lo vek dawn a. A kha hemi a nih takah chuan khua te a lo rei ta a, amah Bible-in mithi ten hriat reng an hlawh lo, ramsa pawh an thi a, hriat reng an hlawh lo, luipui a tah tui a lo kang a, lo ro ang hian mithi te chuan za in theihnghilh vek an ni tih ang deuhin an chanchin te hi sawi a khat ta deuh ten kan hria a. Mi han sawi chuan ka rilru ah zanin chu lo lang deuh hlek a ka pi te kha ka ngai a, hruai kat nasa lutuk a min duat bawk a, min awm ngun bawk a, ka tel lai te hian min pawh nasa em em mai min awm tlei tu hi ni ber mai a maw? Leh ka pa te hian taima si a ram lamah phai lei leh zau ve tawk leh thingtlang ah tin zathum chuang hmun hmun nei a phar mai kha ni sia ka pi hian min awm nasa. Chungte chu amah hriat reng nan hian i khawnge i thil awm ngai vak lo pawh ni mah sela a lo ni ta nih pawn ka pi hriat reng na tan pawn kan sawi ri reng reng teng tiin chu chu kan sawi a nih chu. Aw a va ngaihnawm em aw a engpawh ni sela hei darkar khat dawn kan lo inkawm leh ta a. Aw aw. Kha han ni sela.